Sam Somli pakhat na re thei te ngai tu mi chu ainga thole mang an ni chuan lalpan ani chu achan himang lalpan ani chu humimin atinunganga leya hian mal somin a omang amma do tu te du duatia pesuang che lalpan a chawna mut hmuna chuan ati chak anga nangin adam lo line amut nai siam sak vek thin kein olalpa mi khongai la kanun na hi ti damang che i chunga thil ka ti sual sia ka ti a mi do tu te chuan engtika nge a thi anga a hming a bowang ti in mi soi che thina tin an zinga tuine mo miron kan la in thu eng ma lo mai a soi thina a thin lung chuan sualna ala khom thina akal suwa vele mi hril thin mi hotu te zong chuan mi hek na thu se in an la a mi ti chiana tur an suang tu thin nat na thalo takin atlak buak ta a tuna mu hi a thole to lowang an ti a ani ka thian kom ngei karin tak ka chang ei pui ngei chuan ake artui ka chunga alekta nima sela olalpa nangin mi khongai la an ma ani ka thung rul theina turin mi kai thole ang che hemia hian ka chunga ilom ti ka hria mido tu chuan mingam thin lo awang hian keizong ril ru thatak ka punna hian nangin michel renga amma chuan kum khua tan mida a lalpa Israela pathian chu chatuana ta chatuan thlengin fakin omro se amen